Ka bulah hian Lily a awm a, Lily hi Champhai district ami a ni a, an thiante a hmain Dubai Embassy atang te, Oman Embassy atang te, Abu Dhabi Embassy atang te an lo haw neuh neuh tawh a, ani hi anmahni hmu turin lo kal leh vang vang a fel khawp mai a, Dubai a kal ho hi group te an lo siam a, kan inhriat hma hianin an phak tawkin an ngaihsak ve em em a, an han tlan chhuah dawn a harsatna nei te. Tul ang angin mi hian rawn phone sak thin an thiante chhuak te hianin wifi te an nei tawh lo avang hianin ih connection tlemin a buaithlak deuh thin a, chungah chuan chumi hunah chuanin chumi chu embassy panin a kal a, khawngaih takin ngaihsak an ngai a tih te hi message te hi a lo awm thin a, voice message te hi a lo awm tuar thin a, Lily pawh hian a thiante a ngaihsak em em thin a ni. Ani hi a lo haw hma pawl a ni a, kan han inbuaipui vel lai khan embassy a sorry agency ah a awm a, A lo inkhul chhuak a, lo haw hmasa pawlah khan a tanga cheng nuai chuangin nuai hnih dawnin an lo inkhul chhuak a ni awm a, a nu leh pa te tan phur rit nasa tak a ni a, an rilru hah thu te a rawn sawi a ni. Lily hian Mizorama agency te a hmelhriat dan tlangpui leh khulaia an thlen hnua an hnathawh dan te ni engzah nge helai Mizoram agency an awm a, Dubai agency ah te employer a hmu nghal em tih te min han sawi sak sela a lawmawm ngawt ang. Kan agency ka hriat dan hi ka nu u Mopui nu ina min rawn hrilh a nia. Kumin kum tan tir atang khanin foreign lam kal a ka chhungte puih ve hi ka duh ve lutuk a, ka buaipui a agency dang dangah pawh ka bia mahse Mizoram atang hi chuanin kum 23 chin lo hi chu a theih loh vang hianin min lo hnar zel a, chuan a hnuah khanin Ka nu u hianin tuna ka agency te hi min kawh hmuh a, document lem an siam a, nangma document i hman theih loh pawhin document hawh tur zawng la i rawn chhuk ang an tia. Chuan chutah chuan ka ni hi kum 23 a tlinna tur a nia, a document lem chu hmangin ka chhuk a, chuan agency ka thlen khanin kan miss te khanin Document lem hman ai chuanin Dubai te pawh a him tho a, dan a tha a, hlawh pawh a tha a, loan rul a ngai bawk si lo a, kal mai rawh nangma document dik tak i hmang thei dawn a, mi rama mi document lema mi hming lema han chhiat han tawh kha a huphurh awm avangin an tia mahse a tirah kha chuanin ka chhungte hianin Dubai kal hi an rem tih loh avang hian keimah pawh hian ka pha ve nasa mahse Khulai a hmuna min han thlem tak tak kha chuan an ni puitling tawh tia tawngkam ten lo thiam a, an sawi nuamin in khatah mate pahnih pathum in awm ang a, nau awmin nau awm, rawngbawlin rawngbâwl, inchhung tihfaiin inchhung tihfai chauh, midang hna in pui lo anga nangmahni hna bik khanin tikhanin an tia kan ring a, a tawpah chuanin Dubai kal kha ka lo rem ti ve a, chuan hostel a ka awm hnua ka document dik tak te ka han lak fel hnuah khanin. Thla hnih vel kha i passport chhuah hun nghak khanin ka awm leh a, chuan April. Agency in awm deuh char char mai ni. Aw, chuan April ni 15 ah khanin ka rualin midang pasarih te nen Dubai lam hi kan pan thla, chuan Dubai. Kan lo buai leh lawk che nge, agency in awm lai khan chu thla hnih vel dawn laiin a awm a, kal leh ka duh lo tih rum rum na ang chi rilru kha put chang a awm em? Ahh keimah tak hi chuanin a awm lem lo mahse ka thiante ah khanin thian pahnih kawng bik hi ka nei thin ta. Anni kha Mizoram agency awm lai atanga inkhulh chhuah tum khan nia. Chuan an harsatna te kha min hrilh a, kan agency te pawh kha a chang chuan an dem ve nasa mahse keimah khan Ka dem duh lo a, anmahni kha ka hmuh that em avang khan ka ring ngam a, kha avang khan ka dem duh lo an thusawi ka ngaihthlak chak duh lo mahse tihian Dubai ah te kan han thleng a, harsatna kan han tawh ve tak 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 ah chuan an thusawi kha ka ngaihtuah let thin a, kan mi che chungchang an sawi te kha a chang hi chuan ka thiante ka lo ring lo te hi ka inchhir thin a, chuan a hmunah kan zuk thleng a, harsatna kan tawk a kan thiante helaia Mizoram a awm te pawh kha. A harsat thu te kan hrilh a, min awih ngam lovin anni pawh an rawn kal ve leh a. A tawpah chuan anni pawh a ngai bawkin harsatna an rawn tawk ve leh a, an awm thei lo ve leh a. Aaa tam takah chuanin Dubai hi chu a tam zawk hi chu kan awm thei lo ngei a, mahse awm thei a mual mual te pawh an awm ve tho a. Awmna te pawh inang lo anga, awmna mizia te pawh inang lo anga maw? Tawn fuh leh fuh loh te kha a ni ve bawk a pakhatah chuanin. Chuan in thlen hnuah employer i hmu nghal deuh mai em? Ai, keimah hi chuan in employer hi thla khat chuang kha ka hmu lo a, chuan thla khat leh kar khat ka awmna ah khan in employer ka hmu ve a, ka va lut a, chuan ni khat ni nga chhung trial ania wifi an pe dawn lo che a min tia, chuan. Kha kha ka va lut a, ninga thleng pawh khanin wifi min pe lo a, chuanin room ah hian naupang ho nen hian min kalh khum deuh tawp a. An fate? Aw an fate pathum an ni ta, hmeichhia vek. Chuan thil tih tur room a min kalh khum a, thil dang ti tur min tih khanin pawn atang min kalh khum si a, han ti lo ila a tawpah min hau leh a, chuan an fate an lo sual a, lo hau an ngaih deuh chang a, tawngkam ring deuh a kan han biak hianin keimahni hi tikhanin min hau leh nghal zel a, chuan ni thum ka awmna ah khanin kan agency ah khanin min complain a tah chuanin ka lo let mai ang ka thei tawh lo ka tia. Nge ninga pawh i awm tling lo tihna mi? Aa ninga chu ka awm tling a mahse a ni thumna khan min complain a maw? Chuan let kha ka dil a Munai khanin a phal lo a chuan Mizoram a kan miss te nen te khanin tikhan min inbiak kual tir a awm tur khanin min ti leh a min tih hnuah khanin keimah pawh khan awm ka tum a ka insiam rem a mahse Ali a ni lina zing atang khanin ka hnar kha a thi ta chuan kha kha ka employer ten an hmuh khanin natna nei turah min ngai a min hlau ta a ni ngana ah min dah let a try ka zawh niin chuanin ka haw zanah chuanin pi khanin min hau a helai awm laiin aw helai awm laiin i hnar a thi ngai lo ang a ti nge chutah i hnar a thi min tia Chuanin khatiang ve vang khanin awi khutah khan min hau nasa thei tawp. Mizoramah khanin Mizoramah pawh hian ka hnar hi thi ngai lo hrim hrim ta ni mai ka hrisel ve a nih chu mahse khulai ka thleng a khatianga hnar thi vel te ka nei ta mai kha keimah pawhin ka inhrethiam lo a chuan ka train na hlawh bakah ninga train kha chu office a lut tur a ni ta khami bak ka awmna chin te employer vawi hnihna ka awmna ka hlawh te kha Sawmnga tal damdawi leh nan khan ka dil ta kan Mizo Miss hnenah Miss Angsai hnenah khan mahse keiman ka ngaihtuah sak ang che i buai a ngai lo min tia chuan a hnuah a rawn kal leh pawhin ka sawi a Miss damdawi chu engtin nge ni dawn nangman min lei sak theih lo nih pawhin pawisa min pe la saw lai bazar velah keiman ken en sak mai anga ka tia chuan a ngai lo keiman ka ti ang a tia tikhan Engmah min leisak loin an awm leh a, employer vawi hnihna te ka va lut leh a, hnar thi vang bawkin min dah let leh a, khatiang zel kha nia. Employer vawi khatna khan i va try leh lo kir leh ta, chuan employer dangah engtia rei nge engtia rei nge i rawn kir khanin agency ah ni engzah vel nge awm ang employer pakhat atanga i lo kir hnu khan. Employer vawi khatna atanga ka lo let hian zan khat chiah ka riak a, a tuk tlaiah ka lut leh nghal a, chuan. Chungah chuanin Ka lut duh tawh hrih lo tihna ang deuh rilru te kha awm em nge a pawi ti lem lo employer han luh nawn leh zel pawh kha. Keimah kha chuan in pawi ka ti lem lo a, chuan mahse ka huphurh ber thin hi chu employer ah te ti hianin kan hnar tih vang ten kan dam lohna avang ten min dah let a, thuchiang hre hmasa lo a agency a min hau vak vak thin a hi ka tuar peih lo thin a, let hi ka huphurh thei em em a. Employer a awm kha then lai chuan a hahdam thlak zawk dawn mai chu tiraw? Nia, a hahdamna chin a awm a, hna zan rei tak tak thleng hna kan lo thawk a, dar thum velah pawh lo mu in eitur te kan lo hmu tha lo a chang phei hi chuanin mahse keimah ah hi chuanin midangah hi chuan ka hre lo a, agency a inhauh khum reng ai kha chuanin ka la tuar thei deuh zawk. Chuan employer ah i va awm leh ta, vawi hnih te rawih awm enge agency a lo kir leh chhan? Chu i ka mem kha naute nei hlim kha ni ta, kan naute kha kar khat ang vel chauh kha la nia chuan kha kha ka hnar te kha tikhan ni khatah vawi li vawi nga te lo thi takah kha chuan an ni pu khanin nausen nei kan ni bawk sia an tia chuan lam an siam a tikhan min dah let leh. Chuan a bak chu i awm tawh lo tur a employer ah? A hnuhnung ber vawi thumna ah khan ka awm leh a, thla khat chuang kha chu ka awm ve hman. Tah chuan hlawh te i la hman em? Aw, hlawh kha ka la a, chuan ka lak ni ah khanin ka pi hnenah khanin min thawn sak turin ka ngen a, chuan office kan rawn kal phah khanin min thawn sak a, chuan Munai khanin tlaiah ka hlawh kha min dil a, min pe rawt tia mahse ka thawn ka thawn ka tia Chuan ka thawnna receipt kha min dil a, a receipt nen khan ka pe vek a, chuan office ah khan tikhan min hau hrep a, inkhul chhuak turin min ti nghal a, ka chhungte min biak tir a, chuan kan Mizo miss khanin ka chhungte hnenah khanin hotel a thiante nena va kal a ih va va nuam tawl ang kha min sawi ta a ni, chuan tah khanin ka pa pawh kha a rilru khan la ve lutuk a, a tap ta a nih chu chuan. Ka nu nen khan tikhan kan inbia ka nu khanin min rawn hrilh a. Keimah pawh kha ka rilru khan a ve lutuk a kan miss aw kan miss kha kan hmaah khan ka hmaah khan a thu reng ta anih chu chuan tah khanin dawt a min puh thu kha chiang tak khan ka sawi ve anih chu maw. Helai ka awmpui ka thiante zawng zawng pawh hian an hria a, room ah min kalh khum a pawn chhuah pawh theih loh tih khan ka sawi ve ngat a, tah kha chuanin a tawng ngam tawh bik lo kan miss pawh kha chuan. I hmuh lai reng pawn dawt in a puh che ni maw? Ah dawt a sawi kha chuanin office pawnah va chhuak daih chuan a rawn lut leh a, nu in a be duh che min tia phone kha min pe a chuan ka nu khanin a rawn sawi nghal a, tah khan ka rilru khan a ve lutuk a kan miss pawh kha. Ka dem ve thlawt a chhan chu kan Mizo pui nia kan harsatna kan hrilhin min ngaihthlak sak duh bawk si lo. English hei zir sang lo na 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 chu English te pawh kan lo thiam vak lo a, keini tan Munai te nupa lo biak reng te pawh kha a lo har ve a. Amah Mizo tawnga kan biak theih kha chuan kan tia kan harsatna te kan thlen a, ani chuanin in pawh Sangsangi hi in tih hi Burma passport a kal a nia, chuan ani khu Munai te hnenah khuan thawk deuh rawt nge midang hnenah te pawh thawk a thawk em? A thawk kual nge? Amahna a insawi dan kha chuanin Dubai a thlen tirh hianin i sumdawnpui tur hi a zawng a ni. Chuan tlangval pakhat hianin a sawm a, mahse a rin ngam lo vangin Munai te sawmna hi a lo pawm zawk ta. Chuan i Munai te hnuai a thawk ang hian Munai ten a visa engkim a passport te ID te an siam sak a, chuan an hnuaiah te hian a thawk. Anih tak chu. Chuanin engtin nge i inkhul chhuah dan i i nu leh pa te tan a harsa ve viau in ka ring a, kha nuai hnih dawnin i inkhul chhuak a, engtia rei nge i awm hnuah agency ah engtia rei i awm hnuah nge i inkhul chhuah? Agency a avaia ka awm hi chhut dawn te hian chuan thla thum thla li dawn hi ka awm ve hman ang. In hun in hun in khawh ral tam hle mai agency ah. Chuanin I khatah khanin inkhul chhuak tura min tih khanin ka duh lo a, a tirah kha chuan keimah khanin chhungkaw harsatna avanga kal ka nih vang khanin la tih ve chang chang a, damdawi inlei a thawh ve chang chang kha ka tum a, mahse Munaite kha zawk khanin min nawr nasa em a, min push nasa em a, nitin inkhul chhuak turin min ti a, kan chhungten bia a ti khan a tirah chuan nuaih thum kha min bil a, chuanin. Ka beidawng ve tawh lutuk kar hnih hnuah khan Mizorama kan miss te kha ka bia a, hei hi keima duh vanga inkhul chhuak tur ka ni lo a, nangmahni ina min tih vangin nia, in harthi problem avangin harsatna tawk lak mawhphurhna kan la ngam lo in tih avanga haw tur ka nia, hetiang zat zat chu min bil thei lo ka tih takah chuan anni pawhin nuaih khat singa khanin min tihsak ve ta chuan tikhanin ka chhungte nen khan an lo inbia a, phone pawh kha min pe duh lo a, room ah min kalh khum a, phone min laksak a. Min khung char char a. E, ngaihkhat sing nga zawk in min khul chhuah. Ngaihkhat sing riat emaw ka lo tia ka hre chuan nih chu. Chuan in hetah pawisa in pe a, i rawn haw ta a. Pawisa ka pek hnuah khan haw nghal mai tura ka inngaih lai khan kar hnih kha min nghah tir leh a. Chuan a hnuah khanin Mizorama kan miss te kha ka chhungten an bia a, ka haw harh em avang khanin anni chuanin Duati a nghak dawn an lo tia. Chuan a hnuah ka chhungten biak hnuah khan Duati nghak mai rawh, Duati pawh lo haw hman tep tawh tho a khan rawn tia. Chutianga thiante airport an buai ai kha chuan ka tia keimah pawh khan nghah kha ka lo hnial lo ta. Ni tak chu i chhungte tan chuanin rilru hah dawn hle mai chu hotel ah theu leu ang ten an lo sawi cheu a pawi ka ti hle mai. A nih leh in inkhul chhuah hianin nuai khat leh singa lo inkhul chhuak ta kha kha eng eng nge a man tih vel kha in zawt in zawt kher ang nge zawt kher lo eng eng zah man nge tinan thlawhna ticket te chu tlangpuiin Dubai chu Aizawl chu singkhat leh sang ni singkhat sanga te lo ni tlangpui ta in kalna man te pawh ka tiang zat kha lo ni ta se visa man sanga nen passport siam man hrim hrim chu to lem lo a mahse engzah nge an charge cheu ka hre lo a kha tiang zat zat kha eng nge inkhul chhuah na manah khan a ngaihna chhan kha an hrilh lem lo cheu nge. Keimah kha chuanin an chhut lai khanin min awm tir ve ta Mister Shi khanin ka visa manah khanin I Dubai pawisa sangkhat zahnih kha min bil nghal tawp a, chuan employer ka thlak man te min bil a, chuan i eng nge kan flight ticket man te. Chuan khula kan ei in man ni khatah dirham 50 in min chhut sak a. Dirham 50 chu India pawisa in 10,000 leh 200 vel te rawh. Aw, chutiang vel chu. Ei man a to hle mai an chhut danah chuan. Nia. Ni tak chu eng pawh ni se khang zawng zawng te kha in hre bik lo va, in kal hmain eng emaw harsatna in nei in lo inhaw chuanin chuti zat chuanin inkhul chhuah ngai ang tih ang chi kha an hrilh che reng. Kal hma hianin chutiang lampang chu engmah min hrilh lo a, chuan khulai kan thlen hnuah khanin affidavit kha an rawn siam leh chawp a, buaina vawikhat kan tawhnaah inkhulh chhuah kan duh khan affidavit kha an rawn siam leh chawp a. Chu chu khulai a tangkhang tawh kan nih vang khan loh theih lo kan sign a ngai a, thenkhat phei chu mittui tla chungin chhungte nawrh luihna avang te a sign te an nia. Chuan kan mi sang sang in khanin zan in bak hun ka pe dawn lo cheu, inchhungte pawh nangmahnin in be dawn lo, in miss Becky ten an be dawn an tia. Tikhanin kan chhungte keimahnin kan biak pawh khan phal lo a phone min laksak a, lo sign rawh se an ti an rawn ti vek a, chuan Kan sign vek hnuah phone min pe a kan chhungte kan han zawh chian leh chuan in miss ten chutiang engmah an rawn sawi lo an lo ti leh sia. Keiin keimah ngei ngei pawh ka pa kha thin a rim lutuk a, khami ka sign avang khanin keimah pawh kha min hau hrep a. Engpawh ni se kha kha chu in thlen hnuah tih leh in sign tir harsatna a awm lo tur a ngai le agency ten dan An bawhchhia a, naupangte harsatna in neih phah ta a ni tih hi mi zawng zawng deuh thawhin kan hria a, agency te pawh hi thenkhat chuan permit te an cancel dawn a niin a lang a, agency thenkhat dang te pawh an han chhuihna zelah khanin dan an bawhchhia tih kha TV chanchin tharah te kan lo hmu a, nangni te pawhin pawisa in lo chawi tawh ang te pawh engtin emaw ni te tih dan kan han zawng ang a, consumer Forum-ah te pawh complaint kan siam anga in hun leh tha tam takin khawh ral bakah hreawm tam takin tuar a pawi kan ti hle mai a, vawinia i chanchin te tam tak i rawn sawi a, nangmahni chanchin avang hianin rah tha te pawh a chhuah ngei kan ring a, khulaia kal duh te thenkhat chu pawisa hlawh tur ngawr ngawr rilru a lut ngut ngut in enge harsatna awm thei ang tih pawh Ngaihtuah lem lo ten kal an thahnem hle mai a, hetiang angah te pawh fimkhur phah nan kan hman ngei ka beisei a, hei Lily hi nula fel tak mai a ni a, a thei dan danin kan inṭawiawm chho zel ang a, an thawhawm tawk tur te pawh kan ngaihtuah chho zel dawn a, kan a hma lam hun kal leh zelna turah Lily duhsakna ka hlan che aw.